Pathian thu ngaithla turin kan rilru te lo inbuatsaih ila. Jakob-a bung thum, Ka unaute u, in zinga mi tam tak hi zirtirtu ah te lo awm suh u. Zirtirtu in rorelna nasa leh zual kan tawk ang tih kan hre si a, kan za in thil tam tak kan tisual fo thin. A thusawi a tisual ngai lo mi chu mi puitling a ni a, a taksa pum pawh veng thei mi a ni. Ngai teh u, kan thu an awih theih nan sakawr ka ah te thir barh Kan barh chuan an taksa pum pawh kan kai her thin. Ngai teh u, lawng te pawh hi a lian hle a, thli na tak chhem lenin a awm thin na a, nimahsela a tihertu chuan a kaltir duhna lam apiangah Tihherna te tak tein a tiher thin. Chutiang bawkin lei pawh hi taksa peng te tak te a ni a, nasa takin a uang thin. Ngai teh u, mei te tak tein thing a va tikang nasa em? Tin, lei hi mei a ni. Kan taksa peng te zinga khawlohna hlawm chu lei hi a ni. Chu chuan taksa a pumin a ti bawlhhlawh a, a pianpui tawlai lir chu a ti kang a, amah chu hrem hmun tih kan a ni. Sa chi tin reng te, sava chi tin reng te, rannung chi tin reng te, Tuifinriata mi chi tinreng te hi khawi ngam theih an ni si a, mihringte khawi ngamin an awm bawk a. Amaherawh chu lei hi tumahin an khawi ngam thei lo a ni. Thihna hlawva khat sual awm hle hle thei lo a ni. Chu chuan Lalpa leh Pa kan fak thin a. Chu vek chuan Pathian anga sia mihringte chu anchhia kan lawh bawk thin a ni. Ka hmun khat atangin fakna leh anchhe lawhna a chhuak thin. Ka unaute u, chung thil chu chutiang ni tur a ni lo ve. Tuikhur hian hna hmun khatah tui tui leh tui tui lo a ti chhuak thin em ni? Ka unaute u, Theipui kungah olive thei a rah thei em ni? A nih loh leh grape hruiah theipui a rah thei em ni? Chutiang bawkin chikhur hian tui al lo a ti chhuak thei hek lo. In zingah tunge finga thu hre thei awm? Thuhnuai rawlh tak leh fing takin a thil tih te awm dan thatin entir rawh se. Nimahsela in thinlungah i sikna nasa tak leh inelna in neih chuan thudik uan khum suh ula, thudik dodalin dawt sawi hek suh u. Chu finna chu chung lam atangin lo chhuk chu a ni lova, Khawvel leh taksa chakna leh ramhuai a mi a ni zawk e. In itsikna leh in elna awmna ah chuan buaina leh thil tihsualna tinreng a awm thin. Chunglam atanga finna lo chhuak erawh chu a tirin a thianghlim phawt a, chu mi hnuah chuan inrem a duh a. A nun nem a, a tih nuam a, khawngaihna leh rah thain a khat a, thlei bik a nei lo va, a vir vek lo a ni. Felna rah chu remna siamtute tan remna in tuh a ni. Pathianin a thu malsawm rawh se. Amen. Pathian hnenah i lo tawngtai ang. Aw Lalpa, ka ring che a, i Fapa Isua Krista min chhandamtu, nunna min petu avangin lawmthu kan sawi e. Lalpa, kan theihna tlemzia i engah kan hmu thin. Lal Isua Krista kal tlang lovin theihna kan nei lo tih kan hre bawk e. Kan duhna leh kan intiamna ringawtin kan tha thei reng reng lo va, tlu leh thin. Kan rilru pawh tha thei lo. Thil ni lo lo ngaihtuah thin kan ni a. That kan duh a, kan taksa leh rilru in a tha lo kan ti leh thin. Danglam kan duh a, thil tha i min hmuh a dik kan duh em em a ni. Aw Lalpa, kan tlin lohna angin kan rawn pan che a. Kan nuna i tel loin engmah kan ti thei lo tih hi kan inhre bawk si. I thlarau thianghlim awmpuina min ti chaktu kan rawn dil e. Kan thil tih theihna Lal Isua Krista kan nunah lal ber se kan duh a. I thlarau thianghlim min siam thatu kan mamawh ber kan rawn dil a che. Vawiin kan hunah nangman thu neihna rawn nei la kan duh bawk e. Lal Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Ni hman nuam vek ule.